Tulsa Oklahoma police station chuan atlem bera zan khathil thua phone call hi sang khat chuang an dong thina chung zinga than khat chu han serious view thin ma se atam jok chu bo zui tlak an ni lem lawa than khat phei chu an doi len film khurlot tukwanga ron pong tong call ve ngot te po an om nuk mai kumsa ni pathum February ni somni pani zaran call don po hi atir chuan eng vaka man ngai lawa tlangwal pakhat Kenneth Maxwell in ti hian a ho konga in kang mu thu chu ron reporta kang mai chu na sat lo wang chuan fire department ten thlen ma thei chuan olsam taka an thel mi thei chu arin thu a soya 911 operator po chuan boina lian thamwak chu thlen ring lawa fire department ten han phu thot se mai chuan ti mi wat thei chu aring ane ama ero chu rin lo khana thilmak tak mai chu thleng tatlat mai le amun endik turakal police te chuan 911 ron call tu Kenneth chu biak pon han tuma thu zo fia tumin Kenneth chu an han zong ngala in kang kot zona motor lo in park chuan va hmu sabera police te chuan 911 ron call tu chu ni bai sain chu motor chuan va pana ma se chu ta chuan thil rap thlak tak mai chu an va mutlat mai le car chunga chuan tlangwal pakhat chu lo thu kon lup maya chiang zo ka an han bi chuan alua chuan silai ka ani ti chu an hra thai chu thil chuan police te chu thong hle a chu tlangwal chu tunge ni chi ati fia tumin a wale te chu an han dap vela a wale te tanga a id an han phor chuan chu tlangwal chu tu dang ni lavin tlom ngai chua in ka om ti ron report tu kumsom ni parukmi Kenneth Maxwell nge khane police te chuan arang lamina chanchin chu an han chui ngal zunga he tlerol hi truck driver ania Kenneth Maxwell hian he in kan na tanga mel khat vela hla chuan in a lua bokani ti te chu an tha chuaka police te chuan a thian te chu thun han zot fia Maxwell hi party na tra ho in chuin kang chu a mu vele aron report ta ni in alang amai ro chu thil hriat cha kom tak chu engvain nge misual kutura a thi ti chu ne he thina hian in kang len in zomna naim ti tele Kenneth hian ama hotu naim ti te chu police te chuan an chhana ngai don ta ne chu ti rol chuan kang thel tulam te po chuan an na chu thatakin an lo thok ve molmol boka a kang na sat lo wangin reilo te a an ching fel thei ta ne fire department te chuan an bungro chuan lak son zo hnu chuan police te chuan an na chuan tran chho ta ne chuin kanga chuan bei sei lo lutuk mai chu police te chuan an mu chuak le tatlat mai mi pakhat chu a hmaya hian chiang taka ka ti hriat takin chauka chuan lo let ngut maya avela chuan thisen chu perna sa hle bokane chu mai baka mutpindana chuan mai charuang saruak veka om chu an mu chuak boka ani phei hi chu lukham chana silai voi tam taka ka ni police te chu an thil hmu chu na thong tak zetane in kang report a kal ni si kha rong pathum don an hmu chuaka ara phlak tak zetane arang lamin he case detective lamte chuan an han bo zui ngala chung rong pani te chu in nei tu Fred Burney le anupui Rebecca Burney te an ni ti an chui chuak le ta zela car chu an ruang hu Kenneth Maxwell ne na an in lei chin na te chu an chui zui ngala detective te chuan mi sang sang komin chumi te chung kwa ne na an in lei chin na chu hriat an tum thina ma se thil har sa tak chu ne detective te rin dan chuan Fred te chung kwa that tu khan ti pal thil thuina kap zui ve tamaya an ngai ne nu chui thiam rol te chuan Fred te nu pain kar chu eng tiang che nge ni an han chui zela an nu pain kar chu alo fel lo thin hle ti te chu an mu chuak tatlat mai kumrukan in nei nuwa in then hin lo tum me ka ni a ko thun ngei chan lain in khata na cheng dun ri ane in kar thato lo na na chu khum khata pon mudun to lawa in lo dun ang lekin an in en to ne ama ero chu nu pa ni to lo ma se
thian thatak ni chun zum zel chu an tum thu an mani hre chiang tu te chuan an soya thian thanga in en chuan an in kar chu thaviau loya ngai zong an nei pon an in thik hran lo ni in an thian te chuan an soi nu chui tu te chuan in chuan han dap non le a an nu paru ma chuan Rebecca I thom hno ni om tak chu mun hnia hian alo in tel fel than maya alan dan chuan thilengi lo ti tum dim vak sak lawa thomno phel na vel ni om takane he thila hian nu chui tu te chuan rin dan pakhat chun nei thei ta a alan dan chuan nu panun mang turin anin kara thato lawa Fred ange po chu misual kutura thini wangin he khes hi mipat mei chiatalam kai hnoi ni ti chu an ring hle ane misual chu pong sual le tual tha ching lo ni ta se abikin Tulsa County cheng mei chedin mun chu ader thong thei hle dor ne he khesi puimo tak zeta misui tu ten an ril rueng ma lo mai maya an da man lo investigator ta chuan Fred te in kan dan chuan hanzir chianga gas leak le electric short lam ni lovin tumwang renga ti ani ti te an han mu chuak le zela tual thatu hian in hal khern chan ni lang chu asul nokvel then fainar ni mela tlangwal Fred apo chuan in kang chu muanga police a hriat tir tum lai a phone call manglai chu aron thata ni in alang in kang mu chu report tumin ding khotlai kherlo ta se anun na po chan kher om love ma se he in pek na wang hian evidence tam taka om pha ruang panhi kang chemei tur chu police te chuan an hum thei pha tual thatu zon chuanan an no hlan ti pona soi thayang thil thlen na hmuna landan chuan Fred chu misual pa hian chauka ai tur siam lai chu a in ring lo lai tukuma kap ni in alanga Rebecca I ve thung chu khuma saro ka hmu ni in a taksa silai kana hnu ma tam tak om thung ane chumi om zia chu Rebecca I chu misualin tha tuma ve zok ni in alanga Fred chu in chung lo om ve ni wangin awan doi ve ta ni in alang ballistic atanga landan chuan heng victim pathum Fred Burney Rebecca le Kenneth Maxwell te chu 22 caliber handgun manga ka hluman ni ti chu hriat chuani a chuina chuan misual han lu ruk na tur kongkhar han kar chiate mo tukver han khon chiate mo om lo wangin tual thatu hi Rebecca I mo Fred Burney emo atu mo jok jok mel hriat chu ni mel hle a ma se hemizan hian misang pakhatin an do kan chu kilpui ve thu chu midang te chuan an soya chu mai baka an ro hlu thrile rangka chak puisa te chu sefa ngai ngai lo mo wangin ruk ru chu ni mel lawa a mai ro chu detective te chuan thilbo pakhat an hu chuak tatlat mai an computer room an valuta computer accessories poimo tak pakhat CPU chu om tatlat lo mai an siam tir nge ni anga tual thatu hian la bo ni ang misual chu no la bo ta po ni se enge computer a chu no mang ti chu ngai tu na ti thui tu ni detective te chuan Fred Burney te nu pa hun man dan chu an han chui kira tual thana thlen zan tir lam khan Ernest Barron tia chuan an kal du na helai hmuna hian lo tlat lu ve fo wangin mel hriat pon lo nei ve nu ka ni chupa chu tun man mu ngai lo thu bar om te chuan an soya chumi zan chun waitress pakhat hian an ei tur te pek pa in chupa chu tunge ni ti te alo zot vel mai maya Rebecca I chuan a bel pathar ni thu le internet tanga in charan ni thu chu lo soya heti lai hian a pasal chu alom lo hle ti a mela tang chuan a hriat thei ni in waiter chuan a soi ne chumi zan chuan Rebecca I chuan a bel pathar chu misang sang in mel hriat tira Rebecca I chuan a ming soi da lo chuan kabial pa fit nga le in chi som cowboy paliana ti chuan a soya bar nei tu te chuan Fred Burney Rebecca I le bial pathar cowboy te chu barin kharwal chuan an chuak ni in an soya Ernest Bar hi an in atanga minute nga kalvel lekani a bar chu zandar ni velan khar tlang puya Kenetan Fred ate in kang report kha zandar thum vel ni to a chumi om zia chu bar tang an chho hun dar ni tanga anin kan hun report dar thumin kar khan thil tam taka thleng thei tlatane detective te chuan
Rebecca bial pathar cowboy chu hriat chian trolin an hreta a bara chon kan le in an hmu piang chu a chanchin hrianom takin tiin an zot zel ani ma se chanchin han hre om chu tu ma zo chuan nei thei tlat lo mai result a chuan Rebecca chuan pong sola tok thi chu an nem nget nge a ma se van dui thlak takin a period lai lo ni a chuti lai chuan autopsy result chu ron chuaka thisena chuatam ema wangin ama pong sol tu pa DNA chu ataksa tang chuan lak hran har pha don ani chuti forensic lamin thisena tanga DNA lak hran an tum lai tak chuan medical team lama tangin chanchin lom om takan donga thil thlen na hmuna lo wa thleng ma sa ten Rebecca nun na chan tuma an bai trau lai khan an zinga pakhat chuan an hute a le ngonga chuan chila lo mu fu hlo maya chu DNA sample atan atang kai takin tin alo la hlo maya ti chuan chu sample chu forensic lama chuan an thon phei ta hala chu sample chu national DNA database atang chuan amil pui tur chun chui ngal zar zara ma se police in misuran lo man to DNA data naya chuan amil pui turan mutlat lo mai tundin huna chuan nu chui tu tin nga na le bai se na chu abo le tari ane chu sample chu tual thatu DNA ni chu an ring fura chu mai baka Rebecca bial pathar cowboy chu ni an ring bokane chu min hu chuan cowboy chu zon chuanan uluk le zol zokin fret atein chu an han dap le a nu chui ti ol sam tur thil poimo tak chu an mu chuak ta hlol mai le an computer CPU chu bo ma se Rebecca chuan email a don message chu alo print chuak nual maya alo thon tu ming chu an han en ngal vata cowboy for you ti hi alo chuang tawa mai Rebecca ton bara cowboy kha ani chu an ring vekane nu chui tu ta chuan an chui chuak don ta ni in anin ngaya anin biak na ta chu an han en thuaka trong kam ta nom le bol hlo takin aloin bena saviau mai adin biak danan trong kam atang chuan an local thui hle to ti chu hriat thei ani trong kam te nom mai chu du tok lavin alang thein thalak sexy tak tak te chu an lo in thon thin hi ni a thil mak deuh mai chu Rebecca chuan a zong lang si lavin sexy tak takin a thalak te chu thona chu ti rolin cowboy chuan a hmelana thalak a engama thon ve lova Rebecca chuan a sei zong thachak deuh nge ni a thil nei ro hlu scale te na lai chau thalak chu thona ne chu mi sual chu a silai mu ni chom nen chau chuan chui chu har don hle ani chu ti rolin Rebecca chuan thalak chu thon nem hle thunga heta tang hian Rebecca chu khar zia hriat thaya a pasala bai dong to in bial panei chu lo tum viu ni in a langa chu wang chuan mi pathin lung hne nan an nei zong lo hmu tir thin ni in a langa ne nu chui tu chuan cowboy chu zongin social media than khate an han haya engtin ni moni a thala kan mu fu ta hlau mai ma se chu thala kan mu chuna chuan sunglass a vuat la ta wangin in chui chuanan chuan ala te tham dewane cybercrime unit en tang kopin cowboy chu han chui le a chu min hu chun ma son na tharan nei le ta cowboy for you ti mang tu chuan in thana thlen mani thum khan mai chadang bia ka nei ti chu hriat chuani a chu mai chebiak thar chuan a account minga wealth iv ti chu manga cybercrime lam chuan an ti tur ti in an han chui le ngal zara chu minu chuan chui chuakin wealth iv in ti chu midang ni lavin Rebecca nge chu lo ni a ti chuan cowboy po chu ni nan ti chiang thei ta a kum som thum pakhat mi ni in gym skitwear ani a fit ruklein chi sari sang alo ni dai mai Rebecca na lo ko fiam dan ta po kha a dikna chen om thayang Rebecca te ina tanga darkar khatle chan vekal vel go raklo homa chenga anu puinen fa panin nei nu anin thena na thoem nei lavin a to pa nu wa fin le to pane nu chui tu ta chuan a hun masalam chu ai thuk zokin a han chui zela kichwel chu kum khat kal ta khan mi kuthlak thuwa police station a thu zo fiani to thu te an han hra chuak zela tin a vial nu motor ke lo vi thep saka wangin loka pa te po lo lu chuak ve zak to ane
heta tang hian sa khomi thata ka ni lo zia chu a fin fia thei ome thu nei tu te chuan kichuel chu thu zo fia tha in an hria ma sen county huam chu oman ni lo wangin goror la homa police how tu te hna mala turin an wange na chomi hnu chuan gor county police te chuan uela tin chun va pan ta hala chuti lai tak chuan an mi man tumpa chu thil dang wangin kholaya police te chuan man ta hla umaya station a hroi phei ngal ni in chumi chung chuan police then khat te chuan akar chung chuan han cheka alo nok na ngiang maya akar chu bolhlo bomata na mang ti thei turin a nok thale ani tin crime scene an mu chhuat silai mukor 22 caliber pistol ang che chu a motora churan mu chuak boka arang lamin chu thil chu ballistic lama enfia turin an thon phai ta ngala ne a motor chhugum dana tang chuan nu chui tu ta chuan thil hlen dana ngai dan chuan nei le theita rebecca la pasal thlen du lai mi padang laka thin lung alo hon lai taka ni don bok ne atirin rebecca le kichuel te chu social media in mail hriat chawin anin komnel ma sanga kichuel chu pathloi ti taka alo zai don na samai sia rebecca la pasal thlen du lai mi padang laka thin lung alo hon lai taka ni don bok ne social media in biak du dan ngei tu in chak le chak rop le rop chu anin tong taberni in a hriat ani ti chuan a voi khatnan arnis bara chuanin anin tong ta anga an hrachiang chawanga rebecca chuan kichuela che top zia le in ngana tlak ani lo zia chu a hra chawanga chu ta tang chuan rebecca chuan aril ru chu lam le tin kichuel chu kalsana tumanga chuta athil ti dana lungoi lo wangin kichuel chuan ada thata ni berina lang nu chui tu te chuan kichuel biak thin mei chedang pon chui chuak le ta zela ami biak thin pakhat chu station a kawin thun zot fia chunu chuan kichuel ne na hanlawin mel hriat chu poiti thu le azui ponin zui ri lo thu chu soya kichuel chuan englai point pistol a pai renga akha to ka voreng thu chu soya chunu chuan in zui chung zogin ralmong taka hun man ngai lo thu chu soya ni chumi hnu chuan prosecutor ta chuan kichuel chu thu chuan han zot fia ve tran ta a chimbudoi kwalvel ta lo chuan thu zot fia tu te chuan rebecca I hriat lo chu an han zot ngal ta pop maya ma se kichuel chuan a mu ngai lo le a hriat ngai lo thu chuan a changa chumi hnu chuan thu zot fia tu te chuan thup nei lem lovin a hriat an rin thu le a tha nge ni chu an rin thu chuan soi ta tol mai ma se kichuel chuan rebecca thi thua a in nam hnoi lo thu chu chiang tak chuan soin thu zot fia tu te laka chuan alom lo let ling zok ma chuti chung chuan detective dang te chuan kichuel lenu chen na in chun lo dab ve mek boka rebecca te ina computer CPU bo chuan zong na samaya reitok fangan zon hnu po chuan an mu zo tatlat lo chu mai ba ka miswalin tual tha na na man 22 caliber pistol po chu mu tu reng om lova ma se detective te chuan engma tak mu chua bai sein kichuel computer hard drive chu cybercrime lama chuan an thon phei ta ngala ti chuan cybercrime lama thok te chuan kichuel computer chu an han lip se ta tak taka nula biak na le thala kanin thon na engemaw za chun mu chuaka mai chialo biak to te amaka tam chu a in tlar thladul mai amai ro chu social media mai chebiak chu crime tlin lo wangin he thila tur tu ber rebecca chu amingan han zong hal char chara ma se van doi thlak takin well tv ti in ziana file chu lo in delete man tlat mai nu chui tu te chuan anin beve thin ti zong chu an hriat om chhun ni tari ani cybercrime ni detective te chuan a computer chuan han chinglet le a kichuel chuan rebecca chu hriat ngai lo thu soi ma se a computer browser atang chuan a chan chin chu lo ngei ven zia chu a hriat thaya rebecca thina le news police te malak na chu alo clear vereng thin ti chu an mu chuak ani chumi hnu chuan nu chui tu te chuan kichuel chuan han dop thale a thu zot fia tu te chuan in nga nan nei tha to boka rebecca ne nan in hriat tran dan le arin kar boruak te chu tlang tak chuan an han zot ta hal popa kichuel chu an dang che ve ta boka phatwoi tum talem lo chuan an zo na chu thatak chu la chang ta ne
Rebecca nen chuan internet kal tlanga anin biak si ke ve thin thu chu a soi chuak tan ta a biak chan po soi tlang ngalin khumlei zola ho pui tan ba ka ti lo thu chu a soya chu tiang ril ru chu puranin kichuel chuan bara chuan zu in chua pui ta a mai ro chu Rebecca chuan pasal nei lai ni thu chu a lo hril mi lo hi ni a kichuel chuan bara chuan hra chop ve chawin a pasal chu lo thut ve ru na wang chuan khumlei zol mu ta po chuan a cheng lo na sa hle ani zu ten in zo to hnu chuan an chuak ruala chumi hnu chuan in lama pan san tan de in a in soi ani nu chui tu te chuan a thu soi chu oi vek theilo ma se fin a thazo kan la nei mio lo wangin an man ngot theilo ani chumi hnu chuan a kar chhung an hmu chua 22 caliber rifle an test na chu a result lo chuak ta a mai ro chu mi pathum te thina chu silai chu man ni lo thu result chona ran tar lang tatlat mai bei sena lo san ve man to te reng nen an hmalak na chu thuan ople tari ani a mai ro chun hu chui tu te chuan kichuel chu thil te sual tuwa an ring lak lo to a silai nei dan te an han chui chianga an lo rin ang ngein 22 caliber handgun dang chu anei ti hria chuani a ma se chu silai chu an mu chuak thei ta chuang lawani nu chui tu te chu an la bei dong du chuang lawa chumi hnu chuan kichuel ti in chu an han dap non le nga ta an thom hati ro na dryara chuan kor pakhathin hai chuak lol maya chu kor chu suk fai to mani se thisan kana ni om tak chu awal kal maya nu chui tu te chuan a tangkai tak mielin tin forensic lama chuan an thon phai thanga la forensic lam chuan thisan kana ni om tak chu an han zir chianga an rin ange chuan alo ni le ta chat mai chu mai baka thomhno chu suk fai to mani se DNA sample chu an la chuak le thei ta hlau boka Rebecca sample ni zian fin fia thei hlau chuan an case chuan zo ti na ni mai dona ma se sample chu dal to ema wangin thil hu purom tak chu la ni tin Rebecca ngong le an hu te chilan mu po kha a tak tok lo wangin a man thei lawa pong sola to na a thisan an lak po kha a period lai ni wangin sample la ka harasa hle ani a mai ro chu ending na thazok YSTR an man hnu chuan mi pa DNA mu chuak thei ta hlawani kichuel DNA nen chuan an han en mila an rin ange chuan alo in mil ta thlap mai le ti chuan James kichuel chu mi pahnih tha thuwa chuan man alo ni ta ne prosecutor te chuan thil hlendan kim chang chu heti hian an khai khom thei ta James kichuel chuan internet kal tlanga abial nu chhar thar Rebecca mutur chuan kumsang ni pathum January ni somni pahnih zana an Khwagord County tangin tulsa aklo hama chu pan wangwanga a thil tum chu chiang boka patling ve meu in chibei tur chawin kilometer somsari lai kalchurin om lawani a ruam hanang chuan cha chuak zelin Arnis Bara chuan anwa in tong tange a Rebecca chuan a hminga pasal lani ve thiananga en chu aron hroi tel ve a aning kara engmam to lo wangin thik tur om lem lo boka thiananga in enin a thil tia chuan ron troi om ve ne chumi hnu chuan zon in zo to hnu chuan an in lama chuan in zui phai tham thama freta chu apin dana lutin mutki korte wa ha chu tiang bokin kichuel chuan Rebecca chu mutpin dana chuan zui lut ve boka kichuel chuan khumlei zola han sapatal vel chu aru man lok thilani wangin an chengal tuta ma ser Rebecca chuan ala ma de lo mo ti in alo beng da ya hetan hial chan hi chiang faka hria tur om lawa ma se kan lo hria to angin a period lai ani chuti chung po chuan kichuel chuan mutpui chu la tum trala a period zo hun chu ngak theingang lawani chuti chuan in nilna chuaka kichuel chu ho turang takin oma a motorada 22 caliber handgun chu la in chu taron le lelam chuan freta chauka irong bol lai chu atukuma chuan kap ta sia ka po chhon lawin a thinga la silai repuak hre in Rebecca chu pindana tang chuan ron tlan chuaka chu vele kichuel chuan a silai chuan lo tin nga la
a thom hno phel tur chuanin a ti lui ta a Rebecca tan du thlan tur dang om lo wang chuan a du dan chuan tiin a thom hno chu phel ta veka chuti chuan internet kal tlanga chhar cowboy a chuan a duang nge chuan a period po sei lovin a pawng sual ta ne Kichwell chuan a du to ka nga hnu chuan lukham chhana chuan voi enge maza ta ka pa chumi hnu chuan chauka kalin gas pipe chu va thlona a hal ta a Rebecca nena nin biak na te police ten ron chui chu kang ti hlo wangin an computer chu ru chuaka chumi hnu chuan ruang le fingerprint lam theina akan chiat vek vai sein in chu chhuah san ta ne chuti lai tak chuan Kenneth Maxwell leng ho chuan in kang chu hmuin police nena chuan alo report ve ngal wat boka chuti lai tak chuan Kichwell in pombor lai chu awa mukher boka thun zo fe huna Maxwell chuan engkima soidon ti chu hriata wangin Kichwell chuan ani po chu ka plum ve ta ngalani ti in prosecutor te chuan an soi ni defense lamin nasa takin tranhan khoma se jury ten min zo chuang lawa ti chuan kumsang ni pali December ni khan James Kichwell chu mi pathum Fred Burney Rebecca Burney le Kenneth Maxwell te tha thuwa chuan thim lo chan tirin dam chung lungin tang tura ti ani a patrola chhuwa phal sakani lawani